Video kan siam hnuhnung ber atang khan vawiin ni hi a ni hnihna a ni leh tawh a, hemi ni hnih chhung lek hianin ih rin aiin kah kha kan tawk nasa a ni. An rawn kap deuh mawlh mawlh reng mai hianin ka hria a, ih chang phei chuanin tam tak te kha vawi leh khatah khanin an rawn kap a ni. Hei a ri kan hriat phak loh te pawh kha a awm a, tin kan hriat phak ring tak tak a kan hriat phak te kha a awm bawk ta. Tun tum ni hnih chhung lek hianin ih hmun pawimawh tak tak rawn bi tum a, rawn rawn kah fuh palh te pawh kha a awm a, ih tihchhiat palh te kha a awm bawk a. Amaherawh chu ka video hi chuanin ih a kil kel ang kha ka rawn sawi thei lo va, ih Kha kha min lo hriat thiam sak ula, a chhan chu ka tan a sensitive lutuk a ni khatiang a kha maw? Chuvang chuanin khatiang baka kha hei keimah lam atang chuan han report theih vak kha a awm chuang lo a, amah erawh chu chutih lai karah chuanin hei naktuk hi ih Eid kha a ni mai tawh a ni, Eid holiday kha a ni ta a, Ih kum dang ang te chu ni se, tun ang hunah hi chuan mipui inpuahchah nasa lutuk tawh maw? Ah mall ah te tikhanin sale te a turu thei em em a, Eid holiday denchhena sale te, Ramadan chhung zawng Ramadan holy month kan tih chhung zawng khanin sale hi a awm tawh thin a, chuan Eid ah hianin special khanin sale kha a awm leh bawk thin a nih chu. Tiangah chuan mi mi tam tak te hi shopping nen Qatar ah chaw pawh a ni lo ram thenawm dangah te Kuwait ah te chuanin eh eng nge ni Turkey ah te shopping tur khanin mi tam tak an kal thin a ni maw hemi Eid atana inbuatsaihna hrim hrim ah hian mahse kumin chu kum dang ang loin indona hnuaiah kan awm a. Boruak hi kum dang nen chuan tehkhin theih pawh a ni tawh lo va, tun tumah hi chuanin eng nge ni hemi Eid celebration a pawh hi a nih tur ang kha a ni thei lo a ni. Mite kan phur pawh hi kan phur vak lo va, ih va phur viau dawn pawhin tih vak ngaihna a awm lo. Heti laiah lawm hup hup ang chi te leh khatiang anga va tih theih kha a nih tawh lo avang khanin ih mahni family bil te tein inchhungah te an lawm ang a. Restaurant ah pawh khanin va hei dining in va chhuak pawh ni ila khalai hmun a kha entir nan thawk leh khatah khanin ih helai hmun hi ral muang lo a tun dinhmun ah hian inchhuahsan a ngai rawn ti se khatiang kha kan dinhmun tur a ni maw kar hmasa pawh khanin ih kan kan dine out a, a hmasa zawk ih restaurant pakhat kha pahnih kha restaurant pahnih kha ka select a ni chuanin pakhat zawk kha chu kan call ah khanin mahse engin temporary close kha a lo inti hlauh zawk a chuanin pakhat zawk ah kan kal ta chuan kan dine out kha kan haw tlai lo a ni dar umm dar kua ah chuanin kan haw leh daih dar kua kua leh chanve ah chuan kan haw leh daih a in kan thlen hnuah khanin Kha kan kal tumna hmasa zawk kha ih eng nge ni an lo ah sorkar khanin chhuahsan tur khan thupek kha a lo pe a, hnu lawkah khan in kan thlen hnu lawkah khanin helai hmun hi a him lo va ih temporary in lo lo inthiar fihlim rih rawh u tih kha a rawn chhuah a ni chuanin a chhuah hnu lawkah khanin a zanah chuan khalai pawh kha tikhanin an rawn kap ta ngei ta a ni. Mahse khatiang kha a ni a, ih khawih chhiat pawh a nei a maw, kah fuh palh leh khawih chhiat pawh a nei a mahse ih a tam zawk a hi chu an lo tihpuah khalh thin avangin kan sawi tawh ang khan ih chung chu kan dinhmun a ni. Chuan chutih lai kara thil pakhat pawimawh ka ti em em ka sawi duh a chu. Engati nge hetiang kar a awm si? Nitin mai kan chungah a ri ulh ulh reng a, ih kan phone ah khanin tun tum chu ka sawi sual tawh dawn lo, ral khel dar aw dar khel ral a ni lo sawi sual a awl lutuk a ka lo sawi sual leh thin, ral khel dar a kha te ri ulh puak ulh ulh te engati nge khami hnuaiah khanin Kan phone kan en zawk a, a rawn ri a, ih kan ti tawp a, engtin nge kan muthilh leh theih mai? Thlamuang tak khanin engtin nge kan awm, engati nge kan ral muan kan tih chuan thil dang engmah vang a awm lo va, ih eng nge ni, Pathian min vem himna a ni tih kha chu tu tan mah sawi ngai lovin Kan hre vek a ni. I Kristian kan ni emaw, kan ni lo emaw, eng ang sakhua pawh ni ila, Pathian kan zavai hian kan tawngtai vek a, anni pawh an sakhua zawnah an tawngtai a, keini pawh kan sakhuaah kan tawngtai a. I Pathian hi chu kan ring vek a ni. Pathianin a min venhimna a ni tih kha chu sawi ngai loin kan hre vek. Mahse, chumi piah lama thil pawimawh em em chu good governance a ni. Ih hei ram dang ram thenawm dang ih eng nge ni Middle East ram thenawm dang te chu sawi theih ka nei lo ta a mahse Qatar bikah hi chuanin kan awmna a nih avang hian kan chiang ve riau a maw ih hemi sorkara hi a tha em em mai a dan a siam te khauh takin a keng kawh a chuanin entir nan tun dinhmun angah te pawh ih hemi indona a rawn puah chhuah tan tirah kha chuanin mi tam tak khanin hei video te kha an la nasa em em a thlalak te an la a tikhanin anmahni social media ah content te an siam a an post chuai chuai a ni. Mahse engin khatah khanin ih ministry khanin hei hi thil sensitive a ni a tumah intih loh tur tih kha thuchhuah kha an rawn siam zui ta nghal a ni. Chuanin mahse khatah khan hei a a fal kha leh eng nge lo ngai pawimawh tawk lo deuh kha leh ah an chhuah ve mai mai lo tia lo ngai pawimawh lo deuh tawk kan lo awm te pawh a niang tam tak kha an man a ni. Khatiang ang ti tawp mai lova lo la tih chhunzawm maw ih video te a lo lak tum phet a khatia anmahni content atana lo siam te khatiang ang lo tih chhuah chhunzawm ang te kha tam tak kha ih sorkar hianin a man a ni. Engtin nge ih a hrem ang tih erawh chu kan va hriat phak a ni lo a, kha kha chu an hrem hremna kha chu an tawk ngei ngei dawn a, pawisa pawh an chawi nasa dawn ih kha kha chu thu chiang sa a ni a, chuvang chuanin hei sorkarin thu a chhuah chuanin kan ngai pawimawh a chhan chu a thu chhuahah khan a ding nghet dawn a, action a la dawn a ni tih kha kan hria a ni. Tin chumi piah lamah chuanin sorkar khanin khami kha Khami in eng nge ni thil thlenga kha hliah khuh a tumna lampang ai mah pawhin an tum bulpui ber leh an ngaih pawimawh a chu mipui te rilru a tha lo zawnga kaihruai thei a nih avangin naupang te te thlengin phone khawi hmunah pawh khawi ramah pawh kan hmu a kan en a news ah te tikhan thil kan hmu vek a ni. Kha kha, khami khanin i mihring rilru kha, mipuite rilru kha a ni lo lamah a a hruai peng thei a, a tha lo zawngin nghawng a nei thei a ni. Khami kha an hriat avangin khatiang ang nghawng tha lo zawng nei thei thil ang chi anga kha chu sorkar hianin a phal lo reng reng a. Chuvang chuanin mipuite pawh kha tikhanin kan lo i kan lo fimkhur nan thuchhuah an siam nghal a, lo zawm lo palh kha an lo awm ve tho hei. Kan sawi leh sawi hnu vawi tam kan sawi tawh a, hmun hrang hrang ram hrang hranga kal khawm kan ni a, ih thente chu nge ni governance mumal vak lo atanga lo kal te pawh kan ni ang leh a nih loh pawhin hei aw hei te chu ka right ania engmah min sawi sel thei lo tih ang a hei mahni ngaihdana kal vung ang chi te khatiang ang te pawh kha tam tak kha an awm ve thei tho mahse khatah khanin Qatar sorkar chuanin eng ang sakhua pawh ni la, eng rama mi pawh ni la, helai ram chhunga i awm chhung chuan dan i zawm tur a ni a, dan i zawm lo a nih chuan hremna i pumpelh dawn chuang lo tih kha a ni. Chuanin tam tak an man a, an hrem dana te kha chu kan va hre tawh chuang lo mahsengin i eng nge ni mi an man tawh zat khatiang ang te kha chu tikhan an rawn tlang zarh leh a, kan hre ve thei vek tho a ni. Chuvang chuanin I mahni lampang site ah reng reng hian lo inven fimkhur a, dan hrulah zel kan kal hi a pawimawh a. I tah chuanin hei Mizoram te pawh hi i lo khaikhin ta ila, Mizoramah te chuanin kan zalen em em, kan duh duh kan sawi a, kan duh duh kan post a, mimal kan sawi chhe bawng bawng a, pawl kan sawi chhe bawng bawng a, politics ah dawt a inchirh thehna a nasa em em a ni. Khatah khanin ih dawt sawi kan hreh lo a, a lem siam chawpa va in eng nge ni ah va in sawi chhiat a va in tih mualpho kha kan hreh lo a maw a tak ang maiin mipuite rilru suk thlek kaihruai tur a ni lo zawnga kaihruai thei tur thil hi kan post tam em em a ni. Khatiang kha helai Qatar ah chuanin a theih lo a danin a phal lo a khatiang kha chu man hmak hmak kha a ni mai a ni. Ih. Mahse engin chu chu enge a thatna kan tih chuan hetah mipui nawlpui te khatiang ang zawng zawng te rilru a tha lo zawnga kaihruai tura kha ih sorkar chuanin a veng tlat a. Chuanin mipui tena kan hriat tur chin leh chin lo te, mipui te tana tha chin leh tha lo chin te kha an thliar hrang a, kha kha ih news ah an rawn puang chhuak a, kha kha keini ina kan hmuh chu a ni mai. Ih. Chuvang chuanin heti laiah ka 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 tukverh zawn chiah pawn chiah ah hianin rawn tla dum pawh ni mahsela ih video kha ka la in emaw thlalak te ka la in ih kha kha ka theh darh kha a thiang lo maw? Khatiang ang zawng zawng i mihring rilru ngaihtuahna a tha lo zawnga kaihruai thei ang kha anni chuanin i an veng him tlat a ni. Chuan chu bakah i hei i indona hnuaiah kan lo awm ta a, sumdawnna chi hrang hrang te khatiang ang zawng zawng te khanin hemi den chhena an thil zawrh an thil siam chhuah te a man an lo tihsana an lo tih to ve ringawt kha a thiang lo a, Sorkar hianin a phal thak lo a ni. Chuan hmanni ah pawh khanin i enge ni sumdawnna engzat chiah nge chu ka hre lo a, 2 khat lek an niang tam pawh an ni lo maw? Khatiang ang lek kha i anmahni duh thu in hemi den chhen hianin an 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 thil siama kha an lo emaw zawr emaw kha an lo aman an lo ti danglam ve ringawt a. Sorkar chuanin kha an an company kha a khar sak hmak khatiang kha a ni a. Chuanin ih ka video hmasa lama ka sawi tawh maw a chuang a liam a chan loh hlau a va lei khatiang ang te kha a awm lo. Mipuite hnenah ih Eng emaw chen daih tur hi kan nei a, tumah thla phan loh tur tih ang chi kha ih khatiang ang te kha an chhuah a. Chuanin nitina kan lei dan pangngai hetiang hun a lo thlen hma atanga kan lei dan pangngai bak khan engmah hi kan leiin kan khawl khawm lem lo a, tin nunphung hi a la pangngai reng a ih. Office te khatia ang kha ih an ih in atanga remote work tih theih ang zawng zawng kha chu tikhanin an ti mai a, ih sorkar office te a pumpuiin an la hawng lo a, khang kha a ni mai. Chutiang tih loh ah chuan kan nunphung a pangngai a, kan chhuah duhna ah kan la chhuak thei a, gym ah kan kal duh a, kan kal thei, restaurant ah kan kal duh a, kan kal thei maw? Nunphung kha a pangngai a, amaherawh chu nghawng a neih theih thel a tel thei a chu private sector kan tih ang chi maw private company ang chi an hnuaia hnathawk tam tak nei khatiang ang te ah ho ah khanin nghawng kha chu a lo nei ve thei deuh mai thei chutiang a nih lem loh chuanin a tira eng nge ni hlaua ina inkhung tawp a kha chu a tir kar bak a kha tumah kha khatiang khan kan eng nge ni Chi ai chu kan ni chuang lo a, mahse hlauthawng khanin kan awm lo. A tirah kha chuan ni e, a hlauhthawn awm alawm. Kan hlauthawng vek a tu pawhin mahse sorkar khan khati zawng khan chet a rawn la vat a, chuanin ih khatiah anga ih eng nge ni an rawn kah chhuah apiang kha an lo ti puak char char a. Khatiang ang an an hnathawh sorkar hnathawh te ih leh mipuite tana theihtawp an chhuahna te Khatiang ang an hmuh te chuan mipuite thlavang hauh nana ih anmahni ina interview an neihna te leh hetah a zai a zawl dawh zawng leh a zaidam zawnga keini chuanin hetiang anga kan mipuite tih thlabara inhnuh luh hi kan duh lo ve tih te interview hmang te a an sawi chhuah te khatiang te kha kan hmu thin a kan tan chuanin khang kha a thlamuan thlak em em a ni. Chuan a pawimawh berah chuan sorkarin dan a siamah khauh se, Mizoram tan pawh dan kan neih leh dan leh dun kan neih te sorkar hi khauh se la, khatiang ang pal zut leh ngai pawimawh lo chungah kha chuanin na tak hianin i eng nge ni action lak te hi ni ve se la, chuan Mizoram ah eng nge ni Mizoram chhung a chhung atang leh a pawn atanga Mizo mipuite kan inthlir tawn dan kan inhmuh tawn dan maw khatiang ang te kha a lo danglam ang a, kan moral a chhe tawh lutuk kan tih ang chi te maw ah kan Mizo Mizo kan nihna te hi a bo tial tial a ih eng nge ni mi an sual sawt tawh tih ang te khatiang ang chi te pawh kha a lo reh theih nan chuan Hetah social media a control neih chin te pawh hi a tha dawn khawp mai tih te hi kei chuanin ka lo ngaihtuah daih a, enge in ngaihdan chu ka hre chuang lo va. Kei chuanin mimal emaw pawl emaw politics a ni emaw khatiang anga dawt hmanga va inbei a, va intih vak vak hi engtikah mah ka support ngai lo a. Ih hetiang tih ching te hianin ka rilru hi an hmin ngai hek lo a, ka hmuh dan hi a tleu, anmahni ka hmuh dana kha a tleu telh telh zawk thin a ni. Chuvang chuanin thil kan thlir dan tura chu ih eng nge a proof na a awm em? Tu pawhin eng pawh rawn sawi se proof na a nei em tih te ih hei hi thudik thu belh chian dawl thudik a ni em? Khawnge a proof tih te hi ih mipui te hianin ih chik vat zel ila chuan khatiang ang rawn tih ching an awm a nih chuan khang ho ah kha hnual suat ching bawk ila. Chu chu ih. Kan Mizo culture leh kan Mizo tradition maw i kan nunphung hrim hrim te kan chawi nun leh theihna tur te leh kan humhalh theihna tur kawng tha ber chu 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 niin ka hria. Thil dang zawng aiin enge enge focus tur tih kan hriat a, i khawi hian nge kan ram tichhia, eng hian nge kan ram tichhia, eng hian nge kan Mizona tichhia a, i A ni lo zawnga min hruai kawi theitu, eng hian nge kan Mizona rilru ti nghet thei maw? Hei hi khawi hi nge i hnam dangte lakah chapo pui theih tur khawpa kan Mizona maw danglam taka kha kan chhawm nun theih nan khanin khawi atang hian nge bul kan tan theih? Eng hi nge kan tih tawp thei a? Eng hi nge kan control thei a? Eng hi nge kan chawi nun theih tih hi i kan thlir hi kan thlir thiam hi a tha in ka hria a, mi mimal nun leh kohhran leh pawl pawh ni se, khatiang angah khan politics ah pawh ni se thil dik zel a hi thlir ila, mi in eng pawh rawn sawi se eng pawh rawn i rawn tlang au pui eng ang mah sela a thusawi kha rintlak a ni em, a dik em, belhchian dawl a ni em tih kha i eng nge ni lo teh char char zel ila. Chutiang chu i kan kan thatpui ka ring. I chu zawng chu vawiin atan maw a ka rawn sawi chhuah leh theih chu ni se, a bulpui berah chuan ram thatna tur, mipuite thatna tur chuan good governance leh mipuite thu awihna leh tanrualna hi a pawimawh ber tih hi I kan tawp kharna ni leh se, ka video in lo en thin a, in za vai a chungah ka lawm a, in ngaihdan lo deuh thil ka lo sawi a nih pawhin in ngaihdana kha rawn sawi ve mai ula tikhanin eh kan inpui tawh. A chang phei chuanin hei hetia camera hma han sawi hianin ah kan sawi tum peh hel deuh hlek a, a ni lo a han kual tak daih te hi awl khawp mai a, ah. Eng nge ni, a peh hel a han kual vak vak te hi a awl khawp mai a, khatiang ang ngaihdan in nei, ka ngaihdan in ngaihdan a lo nih ve chiah loh te pawh kha rawn sawi zel ula, i in comment te ka lo chhiar vek zel a, mahse a tam deuh hi chuan hmaih palh te pawh hi a awm ve thei tho va kha kha chu min lo hrethiam ang a, i in zavai a chungah ka lawm a, min la subscribe lo te pawhin min lo subscribe zel turin ka rawn ngen bawk cheu a ni e.